zan rei lampang to ania officer pani duty mek te phone chu aron ria officer pakhat zokin chu phone a chan vat lai chuan chu phone a chuan tu te emaw chuan tharum thon hmanga be an ni thu an ron report ani mahse chu call chu rimak tak tak chuan aron ti buai nuaya chu mi te chu zombie an be ni main police officer chuan a hri ani an trong a fiale deuh hlek nu chuan phone atanga ron call tu chuan thil engemaw hi ei ri deuh chuap ni mai hian a hriata atira chuan responding officer chuan he thil hi inti derna lampanga angai ni in alang mahse engtin emaw tak chuan ngai that lo na anei ta deuh riawa chaktakin chulai hmun pan chuan atlanta a chulai hmun a han thlena kar atanga a chu arul chuan thilrap thlak tak main alo muak kongsir phul hmuna chuan mi pakhat hi ama hnung chhon zawngin alo thua akutle aban rekte aban puam te chu pa chuan alo emaw mola athi sen te chu adirin adir zoya maktak main chu pa chu arum chur reng boka police officer chuan chu pa chu ruihlo awanga ril rulam boina nei ani lo le adna chikhat maktak mai veini angai deva henga thilti te hi angai tuana atanga chuak vekem ni ti te chu angai tuana sign mak ati hle ani engtin nge chu tiang thil rap thlak le mak ati top tak meu chu police officer tan chuan soifi thei ani angle angai tuana chuan zombie hi tak tak an omem ni engtin nge he tiang thil mak saklu tukhi aton tak mai le chu officer chuan a pistol chu a phoi chuak thuaya chu pa chu warning pe in abulvel chu akap ta a chuti asilai a me pu pa chuan akut phar turin a autuar tuara zanre chum jing chuk mai le street light engdul ri noya chuan zombie angmaya nungchang nei chu pa chuan a chang let lo ama taksa aban le a kevel te chu a eichun zom mola voi tam tak aka anon poin chu pa chu ache buai chuang ei lova ama chau chu chulai hmuna chuan om angmaya in ngai ni om takin athilti chu aban sandu haulo avoi linan police officer chuan asilai chu a han ka le nuwa chuan chu pa chu aron hoi chuak ta a he thu hi police station an thup zui tlatani aruk taka he thil thlen dan lo hre tu then khatte chuan he thil hi classified ani to thu an soya he thil hi thil thleng tak takani ti chu a chin riu awangin henglai hnai vela mi then khatte chu an thlabar em ani heti police officer in mimak tak mai ama chon lai hian a oma chuan camera te reute khoi hmuna po an kallaya lo record zel tu avua anu de uleka chu video chu Texas Police Department official website ta ti chu ani video dang le chuan officer pani hian kar pakhat anron lai alo langa misual chuan kongpui chu chaktakin azo zara police pani te chuan an hriat chian kotthler ani bok awangin olsam takin andang chep ta a chuti andan chep nuwa officer ten chu kar bul anron thlen chuan thilmak tak mai chu an huta ani achunga chuan tuma anlo om hlek lova driver seat a emaw passenger seat a emaw chuan chuang reng an omlo makanti chu car chu achung lama ain lok veka engine la chu alanung car chu alain lok tlat si car chunga chuan nu mala engma hmu tur om lova driver chu engtin nge abautak ngut ni ti chu an ngaihtuahna lu tu ber chu ani December ni somni panga sang ni somni khan mi papakhat kumsumruk pathum mi Anthony Quinn Warner chuan a RV chu Nashville Tennessee 2nd Avenue wa akhala abula omte chu a RV atanga robotic digital meiche olo chuakri chuan ati chi a hlea lir thei bulvela zong te chu hmuna tang chuan chu robotic o chuan vokhan na thu aron thrila reivak lova chuan meiche o chuan RV chu apuak don ti aron soinon lea jing da rukvela phe chuan chu robotic o chu avin to hlea chu lir thei chu apuak don ti apuang jing to hle ani annuwa thunei tu ten footage an ti chuwa chuan Nashville police officer Paul pakhat chu khopui chung mun thranga patrolling in an chuaka chulai mun an ron thlen chuan an vai chuan an sahim jok nan in thiar filim vek turin chu robotic o bok chuan aron thril le ani vokhan na thu thalo tak le rap thlak tak te chu aron chak chuak chunjom zela
police officer pakhatin asoidan phei chuan movies film emaw atanga chu robotic o chu ron chuak ang mai ani ati kumsang kha zakwa sumruk pali khan petulak lak lahit downtown ti hla chu achuaka chu hla thua chuan ingtin nge lungai na emaw mani chawa emaw ini chuan khopui chunga ikal theiang khopui chunga ikal chuan khopui borok buai takara chuan irilru chu aha damang ti hla thu te chu atelani maktak main robotic o chuan chu hla thu chu aron soi chuaka anu minute som panga chau aliam nuwa AT&T building bula chuan RV chu apuak ta building somnga chuang ati chia building somnga chuang ati chia rang takin police te chuan bompu analai chu an thleng hnala uluk takin anhan enfia chulai bulhnaya omte chu an tlan china sa hle ti chu an ke hnia ka tangte chuan alanga RV chu nga puak thei thil chu chak tak ni mahse police te chuan abulvela mi then khatte chu dam takin an throi chuaka helir theia thil thleng awang hian liamna tak tak tuar mi pathum an oma chungmi te chu damdoi ina an da hnuwa an zinga nunna chan om chun chu Anthony Warner ngei kha ani hi apu alai khan kar chunga ala om renga he thil thlen hnu hian thunei tu te chuan Anthony hun kalto chu an chui zui ngala an thil mu chuan ati boi tan ta hle Warner hi paranoid lam boipui ṭhin ania Khawvel lualum tu safe shifting alien liza te chungchanga conspiracy theories a ain ngat latani tin bompu ma thasom parukvel khan Warner bial nu hian police te chu afona Anthony hian an chen na in pona RV chunga puak thei thil asiam ti alo report to ni chu aya boy thlak le ta jok chu Christmas ma car khatpot ling lova chuan Warner then pakhat chuan Christmas atan present aron kengdon am ni ti azot ni in an choya chu Warner chuan oni ro se Nashville le Khawvel hian min thengil ngai lovang tin achang ani ome police te ro chuan Warner hi an ngai ven lo hleya athil tuma thil engma hriat lok na po an nei lem lo atopa thei chuan Warner hi tu boy siam saklovin an chuina hna po chu anti topani December ni somni pani sang ni somni pakhat khan report an mu angin police officer pani te chu in pakhat daptura tir an nia chulai mun an vatlen chuan chu in lo tunu chuan police te hena chuan me cheno pang pakhat ring hlel anei thu alo hrila chu me cheno pang chu in pakhata aluta he thil hi angai mona a rei to thu le chu me cheno pang chu danglam tak taka khosa thin ani thu alo hril ani he in chunga hian midang lut an omlo fi turin police te chu aron kaungal alo nia police te chuan rang takin chu in chu lu sil tumin anin buat saita mahse an thil ton chu thil mak tak ani tatlak mai an mani ko tu chu nu in amei cheno pang soi ama point a hriat chen hlei theilo chu mei cheno pang valu na in chunga an thil vaton tak chu an be seilo thil lutuk ani ta ani soifia theih si lo le chulai in then omnu ngei poina a hriat chen theilo mei cheno pang an zon lai thil thleng te chuan police officer pani te chu lo thona le rin hlel na lian tak asiam saka engkim chu officer ten an taksa camera an da chuan alo cover vekani inchunga almeira tele thingremte bookshelf le kitchen cabinet le engkim mai chu ain khar vek ni in alanga chu inchu luatu om ang taka engkim a fel thlip lai chuan a chunga chuan tuma an om der silo chu asan hlim hlot ang mai ani official reporter alandana chuan mi se pakhathian chu inchu thlakhat vel zeta rei chu company pakhat atangin alu ho to ani chuti line tu nang zan rei to police ten inchunga light engma in on lote engkim mai la lu hlim ang hlota alang vek loi si te chu mak anti tual inchung chu athim ema wangin electric on na te chu an hanzonga hetiang ang din huna hi chuan nunna le thina inkar ain hlat lo hle thei tlat officer te tan chuan film khur angai zual ta hleya englo om laka po anin ven angai reng to tuna chuan an ngaihtuahna chuan an ma chuan hlo om eng po lo thleng sela engtin nge ma chhon tur ti ngot chu om to ni thilmak tak tak chu aron thleng chun zom chhota a inchunga kongkhar thin khatte chu ama in ain hong chik thua police officer te chu an lu thu paule boruak arit tual engkli emaw takhi inchunga chuan athole huk thina
chuan engtin emaw tak chuan an thawa chuan aman hle ani reivak lova chuan kepen thom an hreta a chu kepen ri chu aron ring tuala arik dan po adang lam tual an hnunglam atangin chak takin aron kal thuta an han hoilet vele chuan tuma an hmule thin silo in chunga lo lut an om ngei ti fin fia turin tuma lo lut an om silo boruak mak tak chuan aron zim hnai tual bok mahse thok le kata an boruak chu aron in thlak le thuta light on na te an hmu nuwa in chung an han ti en ta ka chuan engma chu thil danglam an hmutlat lo a chunga hmeichhe naupang vak lut om ang po chu a om na lai an hmu thei reng lova a topa chuan beidongin an chu san le ta phot anu December ni somthum pakhata chuan police officer pathum te chu ina bok chuan tir an ni thu an hotu te lama tangin phone call an dong le ta a chu in then om then khat te chuan chu in chunga tang chuan atira hmeichhe pakhatin thom a hriat aina sal mak tak te chu an hriat ve thu an soita a chu in then om tam jok te chuan sakol room thom angte engemoni eri chuap thom angte an hriat thu an soihlom achang le aw thom achang le rak roi thom an hriat thu te chu an soi tamber ania chung thom te chu thom an hriat to zonga rap thlak an ti thu police te hna chuan an lo hril ani heng thu le chanchin an soi lai zong hi an jinga pakhat chuan alo record veka chung mi te chu police te chuan damdoi lam an mamo nia an hriat awangin damdoi lam thiam te po amuna chuan kau ngal an ni chu ina chuan police te chu film khur takin an luta he an lu na in hi manlai huna mishing ti samanga exotic di satana buat sai nuam ti tak chung kwa mishing sa te chu ei ngal mai thin chung kwa te ta ani ti an threlo hei hi in ti derna ani lova he kho history a hian chiang taka tarlan ani tlatani chung cannibal chung kwa te chu kumtam takal to khan an thiboral zo to an in ero chu tun thlengin alading reng anu lok kum thar vuak ve ta chuan nula pakhat kum som ni mi kamil ka chu mi te chung ko thlarau kautumin in chunga chuan aluta anni mai ba ka chung ko ten an sa an lo e sak to thlarau te chu kau atum bok ani athil ti chu thil thalo tak le ngaihtuahna diklo tak ani ti hrema se voi khatma kamil ka chuan chu athil ti tum chu thul atum haulo kamil ka chu in room pakhata chuan ain khar khipa reilote a chuan thil rap thlak tak atong ta ti chu chiang takin a hriat ani a thian te soidan chuan kamil ka chu mishing ei thin te chung ko zinga pakhat thlarau chuan aron man ta a in chunga chuan tuman an vapo ngam lo ni in an soi a thian te chuan rang takin police te chu an ron kova police te an ron thlen chuan an thil mu chuan atimang angin ati thlabar na sa hle ani kamil ka omna room chung atang chuan thom rap thlak pui aron chuakin zanre takle chum jing chuai noya chuan a othang khok chu arap thlak hlea kamil kai thoma wang chuan police te ngei po chu an chi ai che to hle ani atopa jong tukver chedeu chu kar chiata in chunga lu chu an tumta a mahse an ruam man na angin thil akal hlei thei tlatlo police te chuan kamil kai chu an han ko tuara chu room te takte chunga chuan kamil kai chu atom tlat atopa chuan kamil kai chu silai nena tin chungin an lu khungta a damdoi in lama rang taka tlan pui ani ta ani hetia damdoi ina an kalpui nu hian he in chanchin le adang lamna te hi alaronin pho chuak don chauti tur ani tamaya damdoi in an thlen chuan engma thlengai lo angmain kamil kai chu a dan pa ngain a tlatani chu in chunga thil thleng chu engma a hrelo ni in aron soizui mi a doctor te chuan an chian fe nuwa po kamil kai chu ril rubuai ni in an thei bok silo test voi ni na atan athisena chuan ruilo a omlo en fi turin an test le a athisen la chu alo thiang hlim vek si vo in thlengin kamil kai emaw a thian te emaw po chuan chu in chunga thil thleng chu an hril fia theilo ama ber chuan thil dan chu a hriat zui tlatlo awangin he thil hi thil mak tak chu ani doctor te chuan temporary psychotic episode avei ani theie ti in police te chu an hril ta hiala akum le me ni soma chuan Chicago khopui pon lama police cruiser pakhat a patrolling lai chu ache buai hlea Sergeant Anthony Menino chuan
ama maya thilo thleng mek chu mangang takin athlir mek ani atlan mek na kot thler dinglama chuan lir thei tlan chak takara no pang kumni mi lekhi avakwala traklian le lir thei tlan chak tak te bula chuan chu no pang kumni mi lek chu maktakin avakwal zung mai atira chun menino chuan kongpuya zanthim noi ani bok nen chumjing chu kara chuan chulai kongpuya chuan stray dog amu ni in ain ngaya mahse anhei chil deuh chuan no pang ani ti chu a the chuak ta ani chulai kongpui motor tlan noi bullok sira stepa chuan akara tanga chukin atlan lon thuaya rang takin chu mi pano pang lama chuan atlana chuti atlan lai chuan khoi ange chu mi pano pang nu le pa te chu an om chu mi pano pang te chu a han man ram nuwa chuan anu chu aron thleng chop chil vea investigation te an nei na chuan officer in no pang a hmu na mun atanga block ni chawala an chung ko hi an om ti chu hmu chu ani Juni ruksang ni somni pali khan video pakhat chu thedar ania chu video chuan MIZO police officer anga lang pakhatin MIZO pakhat sarai a license a fel lo awangin kongsira a codinga video alandana chuan police officer chuan a license a check zo chu ama kar lampan turin ain hera a han hoilet le lek chuan sarai car registration chu alo top to ti amu ani officer chuan sarai thutna chu a han en lea chuta chuan sarai chu alo bodai mai alo nia heti a chet vel chung hi minute khat pot linglo ani tlatani chumi zan mai a chuan police te chuan report pakhat andong le ta chu report a chuan ama zan loka sarai a boringot na mun vel abok khan mi pani clown angmaya in thuam chungchang report chu an thri ani chulai mun police officer pani ten anwathlen chuan chaktaka chum kalvut kara chuan mi pani clown in thuam te chu an muta anni pani chuan henglai vela mi te hi anti train an lo chei buai photo ani ti chu report a chuan an mutil ani clown ti hi kan hriat fia theinan khotlang ram vela khuan fiam thu thonan thomno nui zathlak tak makpui in bel an chinga nar lem lian tak te an voin an hmel te chu an chei dang lam vak thin abik takin no pangte tana nui zat atan chutianga ti chu an uar hle ani officer pani ten chung mi pani te an enreng lai chuan helai hmuna thil thlen dan report nen chuan thil danglam te chiam ni in an hrilova tin chung mi te chu lo om tak ni tura po an da chi lo mahse mak tak main chulai boruak chu adanglam riavin an threzui tariau maya thi thomia silova chak taka chhum akal le vut thin chu police pani te ngai ti thalo tu chu ani an kara tang chuan an chuka an pistol point chung clown pani te chu an han panta a an ni chu ding tura an aulai chuan an ni pani chuan zoimongin an ban an phara police officer pani te point an ni pani mandan tur chu soidunin second ni vel chiari an hanin berona an hoile le chuan chung mi pani te chu khoilama nge an kal ti mu theilovin an lo bo le daya an kal na nu om henglai che vel te la chu aram a ol zawin thuideu thleng chu street light eng rik noya chuan a mu thei veksi angai na shelo takin chulai mun bial vel chu an handapa an thian station dangami te an pun le nuwa po chung clown pani te chu chulai che vela chuan zon mu tur an om to der lo video kan ngai thla ka kan inline like le share comment te min lo pe ve thin donia